June ni som ni pali kumsang ni som panga ni a. Nula pakhat lei si ti mingpu chuan. Mang ang taka 911 kolin. An chen oma cheng. Di te in chunga chuan. Tu ma an chiang lau ang maya. Chang tuan om lau thu shilin. Man mo taka ron thli thlai ngal turin a shatira. An chen om nu chuan. A Facebook page lama po. Thumak tak a post chin thu soibok. Chuti mek lain lei si nu. Mail chu tukvera changin di te in chunga chuan lutin engthil che ange thleng ti chian tumin in chung chu an thli thlai kwal vela ma se engma mu chwa man ma chuan police siren ri sha in police hobo chu anon thleng zui ve maya reilo te nuwa detective ho chu in chunga lutin in chung dap na chu an thok chan ta chuta main bedroom lama chuan chema voitam vi nu di ruang chu anwa mu chuak ta ni pon lama om leisi le anu chu di ruang an mu thu shatir ni in anni chuan khungya fanu gypsy a om ve ta kang an lo ti thuai chu vele kumsari malama sin chu ron in letin kumsang ni pariat kumani a di le afanu dam lo wheelchair mangchawa chetla theite chu an in thar tur Habitat for Humanity lamin an peka chuan lo in suan lu thlim deuh hlolin an chena hmun hi Springfield, Missouri anibok. An chena in masa chu kumsang ni pangakuma Hurricane Katrina na tak chuan ati chiat sakawanga helai hmuna khosata hi anibok. Anu fa chuan interview te nei dunin di chuan chutianga innuam tak pek anni chu mumang ang mai ani thule lom om ati thuat soiluam bok. India gaming platform rin tlak ber pola chalngam tan gel zaman represent cricket si download chuan free bonus zahni idong theyang 300% sports bonus kaltlangin IPL offer cheng sang sari don thei lai ni bok jili slot atangin 150% bonus le 60% daily reload bonus cheng sanga thlenga don thei bok voina deposit in jili super a sachangin free spin za so manei thei 150% daily sexy casino bonus achangin thil chatak takaman thei chewani daily challenge kaltlangin kartin singkhat sang ni sari adon theya jili free spin sangkhat za som anei theibok 50% affiliated commission om bokin comment section na linga tang hian engtiklai poina bel chan theirenge di chuan afanu gypsy lu te chu norkol sakin a eitur doktorina an cho nia soite chu afanu puma chuan pipe manga thun lutin zana te chuan oimut nan hla saksakin amuthil don chuan sleep apnea machine chu avwa tir thlap bok di chuan closet chu hongin afanu enkol na damdoi po tam ngang mai ama tan damdoi pakhat sleepy baby ti chula in a eve bok atuka chuan an chen oma cheng nula leisi chuan ron tlo in gypsy nen chuan in kom dunin leisi chuan a maite a cheisak vela gypsy po in nuamati ve dau hle a atet lai wheelchair amamo ma a akal dan chuan apa nui ati zachin thu te po soive so mai heng hun chung zong hian maktak main di chuan afanu te in kom chu alo ngai tharu kiawa alom lo mel lebok leisi ho nu phei chuan a makeup te chu tire vek turin ati maka gypsy po alung nur viau atuka chuan anu fa chuan chuak dunin an chen oma cheng ho chu tlo kwalin leisi le abial pa motor sil lai chu an hu masaber an sira chu leisi nu mel le achia nu shali te chu mu in di chuan avapan nai ve a an pathum chuan fa en kol chung chang vel soin an ti tui hle di chuan afanu in na khir khan le en kol har sa tak ave tam ema wanga a ha chin zia te chu soin mel le shali te po in afanu a enkol na konga a ha chin tur zia chu shia thiam puin an fakhle ma se chuti lai tak chuan di chuan leisi in gypsy kok in tir tum lai chu wa mo in rang takin avapan phei ngala thil thlum lam hi ange ilovati in anor son zui mak di chuan afanu chu mola shwai le in gypsy chuan anu chu chipol le sak turin angena ma se le sak talo chuan arukin gypsy beka chuan ada sak maka an chen omnu mel chuan alola muker zui di nuam tilo chuan mel chu biak that zui an tum viawa
ma se mel chuan abe chadu vaklo di chuan in po nan ti in an ina chuan party buat sai atum thule an chen oma cheng ho zong zong som atum tho shil vel chuti mek lain gypsy chuan anu omlo lai churem changa lo la ve in a laptop a chuan best friend ti te boyfriend kis ti angreng te chu lo search ve in a mudu le a ma se anu aron let ma in browse history chu a clear le vek di te ina chuan party chu nei anita a kalpo an chanem fu mi zong zong chuan nuam an ti mel le a di po in an zawai chuan lomin a besom tai ma hle ma se afanu gypsy in cupcake a lai chu mu in man mo takatlan phein a pe thlak sak maka epipen mangin avit ngal chu chuan kalkhom te thin lung chu a ne kher mai afanu ta na a in pek na san zia an mu in an ngai sang ru hlom hle gypsy po hospital lama chuan lo har chuak to in anu le doctor in belai chu mu in doctor chuan thil thlum lam chu angei lo shan lo thu lo soyani an hodon chuan mail chu di thengil a wallet pekir tura loading in di chuan lom thu shil mol mula anuka ulvel mail po in ani po in harsat na tam tak ato ve chin thule adin mun chu asia thiam pui thu shilin in rem takin an in ko ave theitani zana chuan angai te in di chuan afanu chu mutirin sleep apnea machine chu avwa tir le a amu hil ta mo ti a chuan di chuan cloudine blanchard ti mingaron thleng check enge mo za chu hongina envel chumi hnu chuan afanu bula chuan mu ve in darkar khat nu vela chuan gypsy mu hil chu aron har hlola anu chu amu hil to ani ti sha in a machine man lai chu a off te a wheelchair mang ei lo chuan a ke manga tho thom thomin thom dim takin ding dilip ai chungin chaukalama a pheya cream chu ava ei chiam angei lawani ti anuna soy wangin epipen nen chuan a in ring hala ma se tam tak ai nu po chuan ama danglam na pakhat ma talo thlum lam ei chu alo ho reng lawani ti asia chwa phata mule tura aruma avalu chuan anu chu alo har kur ti mu in muturin alo ti bung mak zan khat chu gypsy chu a laptop ma a mu in youtube pa makeup video te chu en kwalin chumi pa chuan vur thlum le ko ka in boka ma se rei lo te nuwa chuan a ha chu na ati chan thil thlum ei ngai mi alawin chuti tak maya abir tluk mai chu a halamin a zo vak lo ni in alang atu ka chuan di chuan a fanumulai chu wachong thawin thulom tak shil tur anei thu soin community child of the year atan thlan ani thu shilin a phur so hle a ma se afanu biang a khoi chuan na anei ani ti shangalin rang takin damdoi ina akal puile ngal Dr. Harley chu wa mu in di chuan a acid reflux chu aron chuak le ani arin thule a ha chu a ei chemek ani arin thu shil ngal Dr. chuan gastroenterologist Dr. Chandra chu kawin chuti lain di chuan counter changin damdoi chona le kha chu mi mu lo turin alo ruzal zalbok Dr. Chandra chuan arang thei angbera dental appointment siam turin atia ma se di ero chuan acid reflux hi enkol phot a chazokang ati tlatawang chuan doctor po chuan mak ati in ani le gypsy medical record hi ka mu ve thengem ati le a ma se di chuan hurricane Katrina awanga anbo vekto thu soin doctorin thildang asoi man le ma chuan afanu chu man mo takin anor chuak le ngal wangwang Dr. Chandra chuan Dr. Harley chu bia in gypsy full medical history chu anei le nei lo azota ma se ani po in alo nei big der lo di chuan motor chu pharmacy dor kota ti dingin damdoi chona le kha aruka chuan adamdoi du aziak ve mol mai sin chu tun huna ron kir le in detective ho chuan di hliam nei te chu lo endik mekin leisi chuan tu emo gypsy be tum hian anu zok hi an bei pal anilo mo le ti in gypsy nat namak danglam angreng tak chin chungchang te chu soi chhuakin sin chu hun masalama ron kir le in
aha ano lai chuan gypsy ha pakhat chu ron tla in athi du hle a na ativiau bok hei wang hian anu chuan ama thu in damdoi chu lo tak tak a ei tir le tak ngeng mai ni khat chu chian kom turin di chuan a fanu chu leisi te ina alen tir ve miala chuti anin kom ho lai chuan anjinga me che pakhat chuan gypsy hachiat zia chu mu in gypsy chuan zana thil thlum ei ru turin ka tho china te na chang lelema Dr. Chandra po in aril rukap tu chu sha chwa ngei tumin nasatakin chan alo lave meka hospital shang bekwalin atopa chuan child protective service te bepopin anni chuan an hnuai thok pakhat Ellison chu di te ina kalturin antir pha tani thli thlai tur anron kaldon ti ashat vele di chuan afanu chu mutna damdoi eilu tir chiamin damlo le songnoi tak anga lantir atumani Ellison churon thlengin in chung chu an enkwal vel thuaka khunge ifanu ati chuan di chuan afanu chuan kumsari miril ru angvel bak alaput lo thu ashil zung Ellison chuan gypsy chu komtumin an chut chila ma se adam doi ein an ne bokaniang gypsy chu ariat noifu maya anu soi ang che in achong chuan mule malwak po anei theime ulo Ellison chuan di chu a social security card le a address a ming da dan in an lo chan a zo chuan adan pa ngai te in Hurricane Katrina apule mak a en mai chuan harsat na em nei mel pu po a asiat shan lo wang le hanrin hlel zui vak tur po asiat lem lo wang chuan lom takin Ellison chuan a chwa santani di chuan aha entir turin gypsy chu dentist ne na shwain ni khoshelawa an chiu mut no chuan aha zong deu tho chu an lo phoi sakta vek mai le aron har chwale meu chuan hamu mal anei to lo ti in mu in aril ruana in achaphial amut of chuan anu hne na chuan habal nuai chunga child award semna a akal du lo thu shila mase di chuan thinrim takin ikal chiang khopang atituar award semni chu lo thlengin di po in afanu chu moi ati dan ber chein a halem wa tur te po ale sakhlap reilo te nuwa chuan a ming chulam ni in child award dong turin stage kau chua ani a anu chuan din puin poisa fai po keng hnem fu di chuan lom tho soin mi puilam po in an lom hle a annu fa chuan kalkhom te oi nan anzai dun nge bok Dr. Chandra po in di chubia in ahne na ronin entir le turin atile a tlaya chuan an vakal tangi nge a Dr. Chandra chuan aruma di chu komin thlum a hal lo thu te chu chiang taka shilin kok chu in tiratuma mase gypsy chuan anu a hlau em awangin a in ngam to lo chuti lai tak chuan di churon lut hlolin Dr. chuan kok chu da son ngalin di chu a endik chantani sin chu kumsang ni som pangalama ronin herle in police ho po in tual thatu nu manut sia engemotal mu nge tumin di te in chu andap uluk viau chuti lai chuan le si chuan gypsy in chianthar siam nan aruka Facebook account asiam thule bialpa po ane chin tho soi chuak le ta chu vele sin chu hun masalama ron kir le in kumsang ni som pakhat ania di chuan GoFundMe page changa adon poisa tam tak chu lo sam nuapin heng poisa te hi afanudam lo na awanga adon ti anibok chuti lain gypsy po in zana tho ruk achin chu laban san chuang lovin anu mut nu chuan thoru ze in YouTube video shang baka mi pale mei che in fob lai te baka cosplay video te chu a en na sat ber chin anibok chum khat chu cosplay event Fantastico na kalve tura in buat sahin anu nen anin siama ahmun anwa thlen chuan lo chekin di chuan afanupian kumchu kumsang khazakwa somkwa panga ani thu soi gypsy chuan kumsang khazakwa somkwa pathuma piang emo a inti ve char laya kumsang khazakwa somkwa panga ati dai mai si chu mak ati ruviau achunga chuan lutin anmel sha te po an hmunem fu
an chen oma cheng patling pakhat ras chuan ron panin Didi chu in date puya aron soma mase Didi eroin chang talem lo chuan washroom lama kallok adu thu soidai chuti lai chuan gypsy chu tlangwal pakhat Wolverine anga in thuam chuan ron bia in a hming chu Scott ani thu te chilin an ti dun luama an Marvel character du ber te soidunin Scott chuan motor lem chunga te chuan tirin an hlim dun le a ma semo nuaman ti dun reilo na saviau Didi churon langin a hruai shanghal dai ras chuan ron bele in adin mun chu a hria thiam pui thule ani po in fapa wheelchair a thutop enkol ngai reng ane chin thule aboral to thu te chu shilin in soilu atum or sun hle ina ho in an mutfel nu chuan angai te bokin gypsy chuan a laptop chu khale in Scott chu zon chua nge the in be sein Facebook account chu honve atum tani ma se apian ni a chuan buain anu pars chu awahaya maktak main apian kum dik tak chu kumsang khazagwa somkwa pakhat ani ti a she chuak ta aum zia chu kumsom pakwa lai upa alawni ve reng to ti na ani dot soya akum zat dik tak athup sak reng chinawangin anu chunga chuan alom lo viau bok anu poisa churu in atuka gas station a andin lai chuan arukin cell phone aleve mak mai Didi chuan ras hena changa kol dongin lelama afanu po in a phone thar chuan ami paton thar Scott chu abeve mek boka gypsy po alhim kher mai ras le Didi te po anla in bezela ma sera san afanu a in kol pui thei tur chung chang vel a soi chuan an in carbo rock chu ati chhezui chiang kher mai a chan chu Didi hian afanu dam lo na chung changa adot soi zong zong te hi mi in an shiat pui a hlau zek zek ani gypsy le Scott te po in be tha chho zelin gypsy phei chuan ama ne na tlan bo dai te chu adu thu a shil hial to a thil pek apek du takin ti in an in address te po a shil vel thlaps Scott chuan samlem sen moi tak chu aron thon tange ya a hlim pui hle ni khat chu leisi chuan phone en chunga gypsy nui vur vur lai chu phokin engia chan azota anu anglo takin gypsy chuan thila soi chadu hle Scott chung chang te chu shilin lalfa pa ang maya cha ani thute a shil luama aruka Facebook account asiam thule Emma Rose ti mingpuwa a inda thu shil thlap bok zan aloni chuan gypsy chuan Scott ne na changa message dongin Scott chuan damdoi ina aum thule emergency room a aum thute chu awanga abiak hlei thei don lo thute aron thon chu vele gypsy mang ang chu in siam sok sokin asam lempek chu vo in damdoi ina chuan awakal ngal wheelchair lova om theilo emo ati chutia ake manga aron kalta vu vu mai chu Scott po in mak alo ti hle in lama chuan Didi po in afanu chu a lo ti sha in chung chu a en kwal ngala ma se khoya ma a mu zo silo chuta ale khathon nu chha chu mu in gypsy chuan alal fa pa nen an tlan bo to thule aron kir to don lo thu alo zia kani Scott po in gypsy chu a chena in lama shwain adu berbula aum ta chu gypsy po ahlim kher mai Scott ahliam te chu vura de sakin anti ti dun chiam nu chuan anin fopta chuti lai tak chuan kongka chu tu emo in ron kikin anwa hon nak chuan Didi aloni Didi chuan mang an mel takin gypsy chu ina hole sham turin angena amang an ema wangin anxiety attack te anei pha trep thu te asoi nu chuan gypsy po in khongai ve in hokir le chu arem ti ve tani an kalliam ma chuan Didi chuan Scott ne na chuan afanu chu kumsom palimi lek ani thu shilin warning apezui ngat bok inan thlen chuan Didi chuan afanu samlem wa chu li thak sakin ti luina in wheelchair a bok chuan a chut tir le tani kumsang ni som pathumani a gypsy chu tukvera dakin tlangwal mel chale pian thiam tak meta chetla vel chu eat mel taka enin munom ti takin a clear vau vau
anu chuan naute ang main enkol sate ma se puitlin lam apan ve tak zet to ni in alang anu didi chuan ron kowin inbual turin atia abual zo chuan afanu chu aperiat ti sha in ketana a thikai chumu in ati fai sak zui bok chutianga anu ati buai ve shim shim chu lomin gypsy chu anui deuh sai didi chu anom samme ulovanga damdoi in lama kalin doctor chuan type 2 diabetes anei thu lo shilin insulin lak angai thu alo shil bok gypsy chuan anu din mun chu a serious le res lo zot thwain doctor chuan ngai tu am em ani lo lain van duai pal ero chuan thilpoi tak a thlen ve thei tho thu in a chang anu ani miao wangin adam samlo meu chuan gypsy po in angai to in she omati hle gypsy birthday ni chulo thlengin anu ero in apian kum chu kumsang khazakwa somkwa panga angin ala soi fana apar sa ahmu chwa kha chu chutswal pal mai ani thu soi bokin afanu nula uai to engkim puiting vek to pian cham thil pe katan chuan guinea pig lem pahni ala pe zui leisi chuan gypsy chu ron komin online lama site pakhat Christian dating site ti achanga aton bial pathar chelo zet anei tho soin lerna chang shetak zet to gypsy beng chu lover ngal chat bokin a site chu shil sheve turin ate zui mak didi chuan gypsy pa hne na changa kol dongin afanupian cham chu ron lom pui atuma ma se adan pa ngai te in didi chuan gypsy chu adam sam lo thule nitam anei to arin lo thu ashil chuti lai tak chuan gypsy and kol chin tu nurse pakhat chuan damdo ina changa ron bia in gypsy chuan kumatlin ve to awangin ado anga and kol tur chuan amarem ti na thlap angai to tur thu aron shil chu vele didi chuan gypsy chu zong ngalin leisi ne na lim taka anlo in kom chuan athin tirim la in afanu chu hawin athil pek guinea pig lem pona aken chu awang te chuan khakin pon lampang angai nat lutuk to lo nan ti in pon lama chuan miswale rap thak tak me chetlei rol ho zui ro a rubo chin te antam thu soin soi chai vel atumani afanunun le aswang to na engkim hi thununa ama thu thua control kwal sak vek atum ni berina lang hemiatan hian afanulaka thunei na pum hlum zong anei theinan dan ang taka malak tumin lawyer chu ahmu puya ando anga thilakal ngei theinan gypsy po chu thunun viawa tuma ma se lawyer in gypsy an biak vel chuan ama in angai to na ahmang thia mani ti sha in anu dil na chu ti hlotlin sak chi ya ngai lovin alo nol saktani didi chuan gypsy chu mola kalpui le in afanu in kumatlin to awanga dan ang taka alaka thune na pum hlum anei thei to lo tur chu alung nur lebok chuti lai chuan ake chuna te in alo central mai le ngala kalzom thei to lovin a chotop ringot gypsy po in anu na tuar mel a mu chu she omati in angai to ale hle a damdoi le sakturin pharmacy a kalin chuta chuan laptop zor lai anlo tlar tha chu kalpelin pakhat chu an leirule zawa online digital site lam chu nasale zwal zoka daidar achak et mai ni a laptop leiruk chu anwana chuan wathuk rule te in anu chu awa muzui ngal anu po alo la chalei thei me ulo manmo taka hongin gypsy chuan anu chu a Jackson ve mi abok anu chuan a mangai lo azota gypsy chu abu ngau ringot ma se a mela chuan anu engkima khwa khir chep vek tu lakata zalen chu achak hle ti alang reng thung zana chuan leisi shil dating site a chuan in sign in ve in samlem dum wa chunga a thalak na chu propika mangin a upload book atuka chuan didi chuan afanu chu
Twilight movie en puya somin mase afanu eroin thil dang dai angai to thung si aril ru te chuan tlangwal chhelau zet meta chetlavel chu thlir le achak et to mase anun anor lui tlatawang chuan an en dun ve tangenge a tlema atek ti lai dewala chuan anu chuan akutin amit chu ahup sak mak mai zel boka mase anu kutkar kwa tang chuan gypsy chuan mu viai anei thung china mu nom ati fu bok zana chuan angai te bokin a laptop chu chuchil le in message po alo tam ngang maya a in thlak ruk chin meta po lo tel ve in a something thalak te chu aron thon vel chuti mek lai chuan mi pakhat nik ti mingpu chuan request ron thon ve le in a accept no chuan an in bezuita a nik chuan lalfanu ang maya mail cha ani thu te shilin atopa phei chuan text message in biak ringot chu du tok talovin live webcam kaltlangin anin video call ta gypsy chuan anat na chungchang te chu shilvekin wheelchair manga khosa ani thu te anon chu a ha thlak thin thu le harsat na tam tak ama chon thin dan te chu a shil fai kela nik chuan uluk taka lo ngai thlak sakin ani na chu engpo ni se apom thlap thei thu le ani po in harsat na ane ve tho thu te mi je shang nei enge mo changa la om thei tak ani thu te chu a shil ve bo di la chuan a fanu chu kong engkim a theina zonga control vek adu awangin a lawyer chu bele in ti dan kong om ang dap sak sham turin angel le ta lawyer chuan thuron lo pe in chutianga ti idu ni chuan paper engemaw zata I sign tir thei anga yang ti na lo shil ti chuan lem chang zuin another ta chiam maya gypsy chuan athiam dan anga boi somin chuta anu chuan dot soile thil ti ruk chin chu thil hlo om le poi thei tak ani thu shilin ani po chutianga wang chuan jela hial alu pha to thu te chu chuan anun pum ala ngong reng thu le dam chhunga nun nuam lo taka nun theina ani thu shilin afanu molmang tak mai a thu thuwa a bol kwal chin chu ti hlau tumin a soi thai chiam maya antana him hlen theina om chun le jela lu le an ngai to lo nan chuan lawyer in a pek le kha te chuan sign turin ati boka gypsy po in she tak chungin a sign lo thei ta lo anu chuan nickname in bele in anun ha thak le chep tak chungchang chu a shil ta vek mai wheelchair amamo tak lo dan te anu in ti luina manga ati tir vek anni thu soin webcam ma chuan lungche takin a chap chiam nik chuan beng dai tumin aril rulak pe nan ti in za mo rong kai lam thalak te chu a en tir taringot zinga di har chuan a fanu khuma amulo ti sha in azong kwal ngal chuta chuata laptop bula alo mu hil bam lai chu mu in laptop chu ala te a chaukalama win phei pui ngalin tubawin a chuta ngeng mai gypsy chuan danatum viau na a ma se adang thei meu lo chu ni thinrim takin adang kalele chiang khopang ati chuan di thinrim chuan a room lama anor phei te a khuma chuan the thla chuain akuta phwar sak atum lai chuan gypsy chuan a thei anga lo swalet ve in a maya chuan chila chha khum ve mak chu chuan anuril ru chu atin na hle a khuma chuan ril runa in a top khum ngoi chu hun chu rem changa lak tumin gypsy chuan tlan bau dai atum zuaw man ma se chhul le in anu hnena bok chuan kir le in anuril runa damlo bok chu a en kol le ta zo kani zana chuan nickname chuan in bele in anun chhungril zong chu phor fai vekin an in beril dun to hle a nikahne na chuan a that lo na a dark side lam nen po a apom thei thu shilin puitling nun chu zoi in atem chhove mek zelani kumsang ni sompaka kum chu ron in her chuakin gypsy le nikte po chu anla in bedun na chachin hle a nik phei chuan webcam mangringota in biak chu du tok to lovin atak nge ya in mu ve adu to thu soin
kumni lai kanin be ve to a ataka mai chan nge ya kanin mu ve to hi angai ani ti in pan angai ani po in a in huam viau thu soi gypsy chuan kawan she thiam lo tak em kanu hian bial pa ka nei ve hi arem ti thei ka ring lo ani ti in amanga angru hle ti chuan idea thatak nei thutin an voi khat in mu na anga oma in tong fu pal anga landuna in mu chu an tum ve ta ni atuk zinga chuan gypsy chuan anu chu Disney trip a kalpuya soma ma se anu chu ani telin adam lo zwal zela en mai po in anani ti ashat ngoi ngoi to insulin emo exercise lak tak ngial po adu thai si lo nen adam hlei the me lawani gypsy la chuan anor zui sek sek mai sia atopa phei chuan a thin tuar lo chuan adara a shom noka hetianga pangai taka kan om ve theina na thei top chhuwa kani ti hi sharingot te ati air Wisconsin lama chuan nikpo mimal takin kan hu ve theita Pizzadora waiter anga na thok chin ni in chaukalama ain son to a boss chuan pizza siam dan zirtirin ati dik hlei thei mek chin box silo nen chutakara a pizza siam mek pani te chu chhuata latitla zuin chu wang chuan pon lama na tho tir ni in banner lian pui orin pizza azwar kwal ta chin ani ahna nin omle ha thak tak a thok zo in lama ho nu chuan adan pa ngai te in a online bial nu gypsy chu bele in anti ti tuile dun to hle nik chuan ami je chalo lam chuan poi khoi chaklat na tharum tho chak na entirnan mi tha mai te po she lo na ang anei thu soi chuak di eroin chuti te he hu in alo ngai thu tak sak lem lo atuka chuan di chuan a fanu chu Cinderella movie en puya somin gypsy po ahlim kher mai chu vele niktan chuan bus ticket lak sak ngalin chu huna in mu chu antum ur sun dun hle nik ne na chuan amuna chuan thleng ma de ulek tura chilin anu le atan chuan kongka te po lo hon sak diam tura chilin chu chuan anu ril ru po a hne ve thei nge a be se viau bokani ma se lo ruwa man lok sa ang chuan thil chu a thleng lo na chaviau mai Cinderella in thuamin anu nen thi tara chuan an om wang to a ma se abial panik reng chu a mu zo ta hau lo kongka lo hun sakte chu ka ha se ani ringot abeidon to nulama chuan nik chu ron thleng ve ta sham an han in mudun che mai chu an hlim dun le a ma se anin biak don lai chuan di chu ron in rolin a fanu chu anor son le tamak mai thitar chunga chuan lutin gypsy chuan nik chu azong ngal roya an movie en tu lam chuan aril ru an lwa mol tolova nikaringot mai chu athu pui ber to ani ma se atnung chia chuan alo chu ve ti sha in ahlim viau ma se anu chuan anor son le mak nik chuan an kalna apianga chuan zui ve zelin an hnung chia chuan alo chu ve zela ma se di chuan anor son zel boxi atopa phe chuan tuar thei ta bik lovin a chwa san ve mak gypsy bok chuan nuam tile ta chuang lovin an in hmu ni tur alo suang to na sa to ve nen chuti mai maya hunan mangle si chu hoti in anu hne na chuan restroom lama kalluk adu thu choin anu po in alo rem ti ve mial hallway ya chuan in hmu in restroom lama an lut dun ngal restroom chunga chuan in chu e kha dun hle in anti thei ang zong chu anti dun vek ni in alang chumi hnu chuan gypsy chu engma tilo ang maya anu hne na kirle in movie top nu anu fa a howan tin to mek lai chuan nikan alo ngak reng ti an va mu nik chuan chhuana kongka te chu in lamark thafashana lo hon sakatum vel di chuan angai theile talo miten omle mi zui ruk ching ti in kongka danga changa chwa pui tumin afano chu anor son le nal ina an ho nu chuan di chuan an voi khat in ton na ani le ni lo zotin ama in inin muto chinem adia mase gypsy chuan dot soin
an voi khat in mu na ve tho ani thuashil chumi hnu chuan gypsy chu aruma kalin nik chu a text ngal nik chuan atum le be se anga anu laka a in lak mak that theilo awang chuan ngai dam dilin an inkar chu zep nei mi alova shilvek mai adu thu shilbok gypsy chuan anu chu belo turin angen lom takna a ma se nik chuan zom du lovin gypsy nu didi chu akol ta sak mai engkim shilin didi nen chuan kumhni chung in mangai to ani thule anfa lopiang turpa ani bok thu te chu shilin ngei om taka oma tong ching to lo tura ti bokin phone chu ada zui mak ti fu a in ti don ve nen athil chei chuan gypsy tan chuan engkim ati boy thak zual sau don ang athu shia ta wang chuan didi chuan a fanu chu ngai sa in khuma sheom takin a phuar pha achunga anu khosak dan chuan gypsy chu tithin ur zual vele in remchang masabera abialpa nik chu ateksa achan puina ngenin ami je chhalo lam poi khoi chak zek zek tharum tho chak zek zek na le twal tha hial po poi sak ei lo na mi zia chu amamo thu ashil tamai anuin aril ru mai nilo atak salam thleng po a angai sak chin na zozai chu tuar thei to ngang lovin tha sak turin atiboka nik po in abial nu ngen na chu ti hlotlin sak atum mel viau nikhat chu gypsy te nu fa chu mola kal le in gypsy chu anu mulo laya aruka thil lei tura rel rubo le in hemi chum hi chuan laptop emo phone ti vel lei tur ni to lovin chem lei tura rel ru ani to thung le lama afanu nen anin hlau dei awangin didi chu alo mang ang le to hle zongkwal ngal chuk chukin reilo te nuwa chuan gypsy chu toys dor bula wa mu in gypsy chuan achem le chu a toys leya chuan alo thuk ru fel then man to bok za zela toys chu ama anu ta na alei sak ani tho soi ve zai anu po alom ve hle ina ho in zana chuan gypsy le nik te chu in bele in atuk zan chu anu an tha zan tura an ruwa man lok sa ani thu in shil shedun le in chumi hnu chuan kumkhua in kan om dun reng to ang ti in an phur dun to hle atuka chuan nik po achen na Wisconsin atangin gypsy te in lampanin aron chuak tange le lama gypsy po in anu tin te chu lo hle sakin alo chei moi sak vela atop na tur ani to a ati dewaniang chu anu chu adwatin angai sak chhle bok gypsy chuan a feeding tube thlak tura Dr. Harley mu adu thu choin in chu reilote an chwa san dun pha zana chuan an nu fa a mudun le in didi chu amu hil zui le mai bok chu vele gypsy chu thawin man mo takin athuam no te chu asiam ngal sok soka chuti lai tak chuan nik po aron thleng ve ta che mai le sin chu kumsang khazakwa somkwa pakhat kum Louisiana a ronlet dorin didi chuan damdoi ina nawve mekin gypsy chu ashing chuak ta naute lai thui chu ani dan tur ang chi ani lo thu doctor chuan shilin reilo te nuwa chuan an chep chat ve maya naute chu an la chuak theita doctor pu in didi ne na chuan anaw shin chu ashisel thathu le adam thathu ashil thlap bok didi nu ema chu atunu thar tur en tura ron lut zuin naute chu didi kuta changa ron la in nurse ho ne na chuan naute chu bolwa turin ashil bok kumsang ni sompanga sin chu ron in her chuak le in gypsy le nikte chu manmo takin kepa lutunin anpoi khoi zo chi an mun chu tlan chiat san an lo tum me kani gypsy ero om anuam zan theilo an in chu atop nan a thlir let le wangwang nika mela ero she om ti na a om lem lo thungani an pani chuan motela thleng dunin gypsy te ina changa an eitor ken chhuat te chu ei dunin nuaman ti angreng viau gypsy po in samlem te chu wa in an chetla vel chu record bokin an tal dun na saviawani kumsang kha chakwa somkwa pakhata boxin churon let le in ema chuan afano didi chu afa en kol dana chuan
soisel ring chinin chum khat phei chu didi chuan a fanu chu damlova sha in doctor ne na shwai adu thu soya ma se anu ema chuan engma thatlo na nei lo kha ti in damdo ina kalpui a phal tat lo doctor ne na anwa shwai ve me chuan doctor chuan naute chu ani dan tur aya ate thulo shilin achan acha thenan supplement shang a cho te chu thattaka pechin turin alo ti bokani hospitala an omlai po chuan ema chuan a fanu didi chu kong engkima control atum ti atilang viau mai boka he anu mi zia fate control 5 vek tum na hi chanlen puin a fanu chunga ngei po chutiang ang cha cha chuan a khosa zui ve ta ni in alang bok didi kazen Janet le a fanu te chuan ron lo in ani po chuan anu ang thoin I fanu te chu a thave kalom damdo ina kalpui ve langai lo shim I hlau thong malu tuk ve bukani hi ative kumsang ni sompanga ron ini her chuak le in nikle gypsy te chu motela tanga chuakin tuk chuan ei turin thingpui dor an kala an ei tur order an nga lai chuan police pahni te chu ron pen lu thutin gypsy chu a hlau thong chanta anu an vi na chemte la chu an la kol reng ti a shekur mai boxi engpo thleng se engkim a chin fel vek tur thu soin nik chuan alo hnem ve bok mase gypsy hlau thong lu tuk chu adam doi ken lai anxiety dam doi chu thlau palin police ho chuan an lo hu chat pan nain police pakhat chuan an chara mase rin hlel na em nei lo le abura didi ming dik tak Claudia Blanchard ti in ziak po chairman talem lo chuan a pekir vele maya an kalsan zui ngal ma se an omanuam thei to lo ba san chuan na te chuan an check balang ti hlawin an chem kol lai chu kol zui ngam to lovin mailin an omna tur Wisconsin lama chuan an thon ngal dai sin chu kumsang kha zakwa somkwa pathuma ron kirle in didi chuan a fanu gypsy chitlavel chu recordin chuti lai tak chuan kongka kikri sha in anwa hon nak chuan checklem asiama wanga ama man turaron kal police hawan lo ni police hau chuan handcuff bundir ngalin emala chuan gypsy engma shelo chu bapom chhuakin police hawin anu anman lai chu a entir kher didi chuan trap chungin chutianga din munza thlak taka a omlai chu afanu in a mu ve adu lo thu soibuk ti chuan mia bum china wang chuan didi chu tharuk chung tang tura shem anitani atop nan afanu chu mangcha antuma ma se anu ema chuan inti thu takin alo phal chak lo court room atanga shwai chho ani don lai chuan didi chuan anu hne na chuan azalen na tur poisa chu apek sak thei nge arin thu asoya mase ema chuan enga ma angai saklo atopa phei chuan doctor thuron ang chia chia atan chunga afanu chu lo en kol turin ati taringot kumsang ni sompanga ron in her chuak le in nikle gypsy tepo Wisconsin pantur bus station a chuan kalin ma se nik chuan gypsy tan ticket alo lak sak ve reng lo ti che chuakin si ta om to box si lo nen ni nuwa chuak tur basa chuan atharin ticket an kat le tani hun masalama sin churon kirle in thali chung jelatan nu in didi po chwa zalen ani ta hlau maya man mo takin a ho ngal ma se fanu chuan alo she to reng lo maya a nai don deuh te chuan cha tum vel didi chuan anu chu chwa chalin a thushima tunang huna te chuan ponom lo hian amu hil turasin le atia ma se emma ero chuan kabul hi nuama ti lom le alo ti mak didi chuan afanu chu damlo tlatin a shele tatlat maya emma la chuan acha atizel si ma se ani na taka chuan gypsy chu adam lo taka emma chuan afanu ain nu ni atlin zok ti lantir nan afanu thu soite chu apom sak du lo mai zokani chuta emma chuan nui chungin nangma man tura police anron kalai po khan ina om reng lo ti in kalo soibo thei reng che sin ma se zirlai zirve hi imamo shima chu lawa apiani chang shim khan gypsy hi kong eng kima nang ai chuan a chafe zok ti in ala tong khum zui
kumsang ni sompanga boksin chu ron in her chuak le in nik le gypsy te po hotela chuan la omin nik chuan tharum tho na movie shang te chu en kwalin gypsy ero in nuam ati velo hle an pahnia han in khrem vel chu nuam ti viau ma se anu laka zalen nana athil ti chu dik ati thei me ulova in thiam lo na anei lian zui hle nik ne na tlan bo adu na po chu atak ram an thlen me chuan atum le be se anga nuam le hlim om ani hau lo bok sin chu kumsang ha zakwa somkwa pasariya let le in ema chu a shisel na a chalawin adam lo na sa hle a di po in angai to aviao ema chuan damdo ina kal chu adu tlat lo mai bok sinen en kol akhir hle ema din mun chu a that to lo thule nitam anei to lo thu ala shil zui ema chu theilawa thosoi shoin di chuan lauthong takin mitui parol reu chungin a mangai thule atana thei top a chwa chin na te chu a sha chian vek thu a shila reilo te nuwa anu chu a boral zui tani nikhat chu gypsy chu pona in fiamin a kazen nen trampoline zuangin an hlim hle a ma se che swal palin leya chuan azu in so anu di chuan ron boi som ngalin damdoi ina ashwaya damdoi in chwa sana dam taka inan let le hnu po chuan di chuan afanu gypsy chu wheelchair a chutirin wheelchair man chu zir turin ati chantani sin chu kumsang ni sompanga ron kirle in gypsy le nikte po Wisconsin lampanin hlim takin basa an chuang duna nikanu kethi chuan ron lamin konga an tlan lai chuan kethi le gypsy te chu in bia in anu soi manga chuan nik chuan gypsy le anu di te chu chena in tur nei lo angin alo soiti gypsy chuan a she theibu in chu thlengin kethi bial pa chuan in alo nga ka nikte in chu gypsy chuan an fangkwal vela alal fapa nia alo chhal ve te chena in chu alo suang to lok ang anita hau lo mai le an fricha te chuan a ei du zong tur eng ma omlova anu le abial pa te la chu an fellem lovin an khosamak viau bok damdoi tak ngial po pakhat ma an nei lo chuta nikarum la chu nok na men lova nokin athim em mai le ngal an din munin azir lo em awangin nikle gypsy te chu supermarket a kalin eitur te an chik velchin kethi chuan anu chungchang zotin gypsy omanuam le theitalo ngai saktu le boi som tu nei mi alova anu ruang an kalsan ringot chu nuam ti theilovin an thil ti te chu amit thla alang zui waya she om ati tak zetani nik chuan ron mu in gypsy chuan anu ruang chu tu emotalin lo mu se midang tha ngai se adu thu shilin kanu ruang lak bo ani nuwa chuan kanin hluya khan kan pani in kan cheng zui dun dai don lom ti na thlem pa buk nik chuan ti dan ngai to in di le gypsy te Facebook page in toma chuan tu emo an ma ni ngai vena an in chhunga lut an om ngei theinan tol thatu anga thumak tak posin chung po satang chuan anu ruang chu mu chu ani thei nge an be sei bukani gypsy chanu leisi na bang chu ina ho in Facebook page a post chu mu in anu mail abengal le lama nikle gypsy te po in an post chu mitam takin an ron ngai vendi sha in tol thatu anga post dang siam le in di fanu gypsy po apong swal thu te an post velani ma se poita ero laptop location of na chang an shelo lai chu ani di te in lama chuan mail le leisi te chukalin chang tu an om ei lo wang chuan beidong takin in pon lama chuan an ding renga atopa chuan police lam an kol tani police hawin di te in an dam mek lain le lama Wisconsin lama chuan nikle gypsy te chuan cho ei lo siam dunin chuti lai tak chuan anu an thana chem mail manga an thon lok chu ron thleng ve che in vans chuan gypsy chu pe in a hlau thong chan le ta a an tual thana manruwa chu the thang bo wang adu to ani le lama nik chuan chutianga manmo rum ngai hleinem athim to e mai tina lo changa gypsy chu alung oi to lo viau
hlim takin kan om dun don emoti lain hetiang mai maya min ompui le si ti in a thina ur hle ni kanu ke thi chuan ron ti buain anin hau chhun zom theidalo chuti mek line police lampo in Facebook post siamna hmun chu lo chui chuak thein Big Bang Wisconsin munachanga siamani ti sha in SWAT team le sheriff te chuan nikte in chu an hwal beta chup mai le Vance le ke thi te chu ban phar chunga angai na shelo takaron chuakin nikle gypsy te ero in chung lama an bi rutlat thung ma se police ho chuan man ta tho thoin anin chen chan ma chuan thil dik tak an ti awanga thu dik tak soi chuak ve ve turin an in shil thlap bok ti chuan police station lama chuan a sang ve ve a zona zon nita detective chuan gypsy chu bia in tual thana chuan inrol na anei le nei lo azota mase gypsy chuan anei ai lo thua changin anuwa thi ti chu sheve chi anga omvelin achap bel chiam anu chu ahmangai tak zet thu asoi cham chi bok le lama nik eroin an in chen shan ma a an soidun angein thudik tak chu alo puang huwa huwa thunga di chu avi thule gypsy ne na hlim taka an omdun theina na ti ani thule chutianga titura nortu po afanu gypsy nge ani thute mi ze shang shang nei ani thute ba ka aluwa chuan ori asia chin thute soin achunga chuan enge thleng don ti le jela atan pha theiani ti po shei lo chuan gypsy nen chung kwa din an tum thute chu ala soi pam pam mai detective chuan zo na zot zelin a zo na zo a chan dan atang chuan ril rulama chian lo na anei ani ti chu a she theibuk ke thi po in afapa nik chu ril rulama har sat na nei ani thu soin anu an tha dun hnu a gypsy kho sajia a danglam na om ei lo chu mak ati thule rap thlak ati thu te soin ka fapa te chu ril rukim lawani a chuwangin athil ti poizia kha ani chuan a she thiam phatak tak don lo ti in a fapa chu hum atum na salebuk di ruang chu ron langin gypsy le nik te po an fingerprint ba ka an thla lak sak ani zui bok mel le leisi te chuan TV kaltlanga press conference enin sheriff chuan nu chuina update churon puangin gypsy chu an hmu to thule a him thu an soi chuan leisi le mel te chu an lo thohuai mase sheriff chuan soi zelin thil chen khat hi chu an landan angmai ani chin lo thua soi le chuan angai na an shelo dun kher mai reilo te nuwa chuan courtroom a ke pani manga gypsy kallai chu mu in ashing to nu ngei chunga athil ti dana wang chuan dam chunga jail tanemo thi tura achung thu rel sak tur ani thu puan anita chu vele lungchia in gypsy chu achap ngal engtika ma hlim takin om ve thengai don lawani ti in sha in aril ru anatak zetani kumsang hazukwa somkwa pasari kumani a Louisiana chuan ema aboral ta ka wangin di le afanu gypsy te chu chena in nei lova omzuin zana te chuan kholaya anriak dun top chin anu ema in chu leilet le na tur poisa ane boxi lo wangin di tan chuan an thuam no te peka chwa mai lo chu du than tur dang awang lebok kholaya chuan an nu fa a in serial amudunin vana rc en pa chuan andam chunga inveng him ton tla turin thu an tiam don bok sin chu kumsang ni sompanga a ron kirla in courtroom chunga chuan nikle gypsy te chu thiam lo an changani vai chuan first degree murder case or tir thei an ni tur thule a shemna chu dam chung jail tanemo thi tura an chung thu rel tur ani thu sha tirani judge chuan gypsy chu bia in soitur anei le nei lo azota aldoyar chuan engemotal soiturin alo norve bok khur dar chunga ronding chuakin gypsy chuan thiam lo na anei lo thu mitui tla chunga soin anu chu engti kong ma a tha the ngai lo tur thu trap chungina soyani aloyar nen chuan in bezuin gypsy chuan athil ti awang chuan thi tura achung thu rel thei ani ti chu ala oi hlei thei me lo zui
ti hlum thei kani tak takem ni ti in a lawyer chu ala zot cheu lawyer chuan ton din hmuna hi chuan mi zong zong hian twal that turap thlak le poisak nei lo tak angin an hu vek to che tia chan chuan gypsy chuan anu a hmangai em chu a tha thei ngai hau lo tur thu a soile lawyer po chuan hanti vak ngai na she to lo kan lam chang turami kan du ani chuan thon thu hi kan her dang lam deuh hlek anga yang nang po hi khongai thlak om deuh hleka ilan dan tur ngai tu angai ni mai chu tan chuan i medical record hlui hau kha kan mamo ang chuta tang chuan inu di khan do ta soyani ti le sum du awangin natna lem tam tak siam chop sak che in a hmang changkai reng chin che ti hi kan fin fiat he ni chuan kheisa hian kan chak thei karing atia mase thil boy thak ta ero power of attorney le kha hawa khan ti luina in di khan gypsy kha alo sign tir to awangin a lawyer tan chuan ti vak ngai na omlo khang dokumena signature apek to awang khan power of attorney chu anu kuta khan om to a chung le kha te tidang lama a medical record te la chuak thei to om chun chu apa che ani to bokani chu wangin lawyer chuan apa chu bemai turin atia ma se gypsy chuan pa ka nei lo kanun a thei top chua har sataka min enkol chin lai khan voi khat ma aron in lan ngai lo ti in a chang tlata apa biak po chu adu tlat lawani gypsy chu achung thu rel ani tak tak ma jela tan tir ni in jail doctor chuan lo endikin chu hun chu rem changa man tumin gypsy chuan a medical record ta chu alak sak theilo azota mase doctor chuan achang chape ilawa anin mel lebok midang na tak tak an omlaya ani har satna em po nei velem lo enkol chu khawati in adula a feeding tube bua chu imamo to love ti in alak thlak sakmak gypsy chuan anu a hriat reng theina hnung ber ani awanga paisak lo tura ati chuan atan apoi thei to jok thu shilin bollo boma apai zui mak jail tang nun chu gypsy chuan she omati nga le a chian tu ma nei lo choina te chuan ama che chu in zana phei chuan a chapna sa chin hle tu khat chu atan pui me chidang ho ne na tual zola an kallai chuan mi patana lama tang ve tho nik chuan lo mu in koplar tak boni te nu pa ang che a an thi dun nge arin thu phur takin alo shil vel gypsy chuan an chen oma cheng leisi chu biak tumin akola mase ani na dik tak cheto leisi chuan alo be chape te chiam lo gypsy chuan media ho thu the dar chu oi lo turati in twal thana chuan in nam hnoina anei velo thu soin tan ina mai chhana ron muturin asoma mase leisi chuan achak lem lo khang hun chung zong zong po khan ike in i local theirenga mo ati chuan gypsy chuan soitur vaka shelo leisi la chuan bezui pe tolovin phone chu ada zui mak ama pui theitu tur midang shiat nei to heklo le atopa topa chuan apa chu biak po tumin a number chu adai leta atan pui te hola chuan phone chu man ve to du in an lo khak sek to apa chuan ron changin gypsy chuan a zalen theinan engemoti sak tura ngenin a medical record ho chu lak sak turin angyen ta top mai ni le lama an chen na hmun lama chuan mail le an chen oma cheng te ho po in blanchard chung kwa ten an bum na le an dot soi zo zai te chu mak an ti tlang hle mail phei chuan vampire an ni ringot ati hial chu vele leisi chuan gypsy in aron biak thu le tlo tura aron ngen thu chu shilin mail thin ero arim tul jail lama chuan gypsy chu tlo tu anei thu shil ni in leisi emoti man ma se waiting room a chuan apa rot alo omkur anin chi bai hnu chuan apa chuan afanu in lak sak tura angen a medical record ta chu pe in rot chuan chu hun chu rem changa lave in di in a she sel na le anat na chung changa alaka adot soi zo zai te chu shil vekin nat na anei ngai reng la uvei anga a enkol tlat chin thu te diglo taka treatment apek chin dan te chu
asoi chuak vekani chu vele gypsy chuan anu in aka an ve phalsak lova ati dan ang anga enkol na apek top chin laite athu soi zoma ati dan ang anga khosave mai tura ati chin laite chu angai tu akir na sahle rot chuan anu didi khan mitang ang maya a enkol chin thu a shele chuan gypsy chuan anu thawang chu hau vele dein ani te chu katan om renga mangai takin min enkol tal china lom ti in apa chu a chwa chalet rot chuan in soifia tumin didi ne na kanin ton lai khan kum som pasare upa che kalani a khati lai po khan ke ain didi khachu a upa dai zo kani ke khachu kalanau pan ema wangin kamo phurna hlen dan po kala thiam velo ni mai the mase ka mangai na chero anep ngai chuang haulo voitam rontlo che ka tum china mase didi khan chuan lam sang sang siamin remati ngai lawani atia mase gypsy chuan apa chuan lam te chu oi sak atum big baulo du tak tak ni la chu a aina sa in itum em emang ati chuan rot chuan inu khan thil ati har save chin emani mun sang sanga ain son kwal pui reng mai box si che a mase khati chung chung po khan thlatin nangma ni ngai ven na hi karon thon chin che u sin ati chuan gypsy chuan apa thu soite chu a oi lo thu soin a thu soite po chu ngai thlak sak pe to lovin medical record te chula in kalsan dai tumta ma se akal ma chuan apa chuan kal lo turangenin atet laya an thalak dun na sang sang te chu entirin ipian hlima chang khan ke chuan ka hlat ngai lo che sin ti in a sen laya apum laite kumriat mi ani laya an thalak dun na te chu mu tir zelin gypsy po in apa thu soite chu a oi ve pha ta ni apa in a hnai du lo thu anun a shil chin lai te chu ngai to kirin ani lo zia a che chuak le si chu lungchia in a chap ta hial mai rot po in ambula hun tam zok a man chin lo wangin ngai dam adil ve bok gypsy le nik te po korta shwai le ni in gypsy po in mi pui chut na a pa lo chu wang chu mu in a om ati nom pha viau chuta a lawyer chuan a medical record te chu evidence ta na ron phor chhuakin didi in a fanu a man changkai chin dan tele anun pum dot manga a control dan chu aron soi chhuak fai ta vek mai chu evidence vek chuan nikne na trial an nei dun chin na ata po chu potrang ta makin gypsy chu anun ati du da chin le a khwa kher na sa chin ani awangin niknen chuan an din hun chu in anglova sha in separate trial nei turin antitani chu thutluk na chuan nik po achong le a khang thil te kha gypsy wang chawati sin kani ti in atrap chuak hial conference a zo nu chuan a lawyer chu zona zotin gypsy chuan separate trial omzia chu thiturin ka chung thu anrel don lo ti na emni atia chuta a lawyer chuan achunga chuan za ngai na tlem lan tir ani tur thu le a jail tan hun chung po a rei lo pha deuh tur thu ashil chuti mek line mail le si te po in tv a gypsy te trial nei chulo thlirin mail ero alung ala oi hlei theilo lem chan thiam takani e ti in tv chu a of zui mak afanu leisi ero chuan thil thleng chu poi ati thu choin gypsy in nika amel shatna dating site bo chu ama shil shat vek ani thu te chu soin engi mo chang kha chuan thil min shil du nei ang deuh khana om ve china sin ma se ka lo ngai sak zui ngai em lova tia soilai chuan gypsy chuan jail atangin aron ko le a ma se lak sak chuang lo mel po in shethiam ve ta dewin gypsy chu beturin a fui ve ta zoka do tam tak soi ma se athu soite chu ngai thlak sak turin atiani chumi hnu chuan mel zok chuan gypsy chu va mu in thatakin abia a zona zotin wheelchair mangmi alo hian ike pani rin chanin ikal the ani ti hi engdiklai vel chang khan nge isha chwa adi angoi de uwangwang hnuwa gypsy chuan nu kamamo e mai kanu ini thengem kanu kha karing chin tak zeta sin ma se min chan len tir kha aphal ngai tat lawa adi chuan didi chuan chen om chatak anni emo ati laya
an thuru khai lan ten an tinat zia chu soi chhuakin anu chu ani thei ngai lo tur thu shilin akal san zui mak mel kalyam lai chu mitui parol kwang chunga thlirin ama hnai tua piang te chuan an ho zota ngain aril ru anatak zet bukani sin chu tual thana thlen zana chuan ron kir le in gypsy chuan nik chu texin glove wa alo thlen huna lo shil mai turin atia anu nen chuan khuma mudunin atet lai kholaya anria chin laya vanlam an thlir dun chin lai te engtik lai po a inveng him ton tlat tura anin tiam lai te chu ngai tu akirin gypsy chu anuka ul deuh tlat anu dam lai ne na an omdun to ber to na turani ti sha in alunga chhia ani anu chu she tak chunga mangcha in reilo te nuwa chuan didi po amu hil zui ve tamai amu nge ta mo tia chuan thowin a thuam no te chu asiam ngal sok sok chuti lai tak chuan nik chuan ron teksin pona om to thu ron shil kongka a hon sakma chuan anu an tha na tur chemte chu peisa diamin nik chu thombeng cheng siam hau lo tura shilin chem chu ape a anu mun na rom chu ko mo zuin ani ero anu thilai mel chu mudu lovin bathroom lama atombo zui mak reilo te nuwa chuan tual thana rap thlak tak chu thleng zuin anu na tuar jevon von thom chu a she chanta she om ti in a beng chu hupa om ngai na reng shelovin chhuata te chuan a thu nok chin atop nana anu che tuar thom a shiat no chuan re zui de uwang wangin nik chuan bathroom kongka chu ron kikin awa hon chuan nika maile ngonga te chuan anu thi sen chu alo per nuai tia mo gypsy chuan chemte chula in thi sen kai nuai ho chu asil fai ngala nika hliam nei te chu enkol sakin a hmaya thi sen kai te chu a shuk fai sak vek bok chumi nu chuan gypsy room lama kaltumin an kalkonga chuan khuma anu ruang lolet reng chu mu in she oma ti hle an pani chuan an thil ti zo che awang chuan nuam an ti dun thei me uri lo ma se gypsy chuan a eng zonga thil thlir sham sham tumin abial pa chu an fop vel ngota achak le du chin ang nge in an pani in hlim takin an om dun to don ani ti chu in shil mol molin gypsy khuma chuan anin chu e kha zui ta ni chumi nu chuan gypsy chu in siamin makeup te ein bel vela lelema nik po in akora thisen kai chu ti fai tumin alo suve mek bok an ma ni lam tura taxi kawin a thuam nup ken tur te chu pekfel vek to in a in pe to hle atop nan nik chuan ama ne na tlan bo dun chu adu tak takem ti azot le a gypsy chu abu ngau ti chuan an ma ni lam tur taxi chu ron thleng zuin an pani in chu an chwa san dun ta ni an hun man me ka sin chu ron kir le in mel nen an in mu zo nu in gypsy po jela shwa kir le anita anu chu angai chin le a ata na room chunga te chuan abula omve angin angai tua chin ti chuan court chuan gypsy chu second degree murder case or tirin kumsom chung jail tang turin achung thu arela lelama thorwal puile anu atha tir pa nik ero first degree murder case or tir ni thungin dam chunga jail tang tura achung thu rel ani ve thungani kan shet nual to angin he movie hi ataka thil thleng be chana a ang thei ang ber tura siam ani nge nge a hei wang hian ami den dan te po hi adang deuh ni in asiat afanu chunga didi thil ti te kha nu in afanu chunga ati atan chuan thil rap thak top khok ani lain anu chunga gypsy thil ti te po kha adik chuang reng reng lawani a in person deuh mai theya ma se he thil thlenga changa chiang le zwal em em mai chu kan hlimna ture mo kan ti chen khate nuam tura kan lo suang twale ha damna min pe thei tu tur nia kan ngai thil tam takte hi atak ram an chan me chuan engma an lo ni tak tak ngai lawa hlim kan du luata emo nom sak kan du luata khomulo lek le ngai to na film po mang theilo le ka chet mai hian anuwa min volet na thei hle ti hi ani gypsy po khan azalen na turin fing takin anu tha dan tur ruwa man na siamin
abial panen tlan bo turin huai sen na le ma ni in rin tok na nei thein angai tuana amang the ni chuan anu that kher lova azalen na swal chuak turin huai sen na le rem shat na lo nei ni sela chuan anu ngai le ngai to chung renga jela tan angai hau lawanga nikpo in twal tha thu boy a or angai hau lo tur engpo ni se video dang ngai nom tak nen kan lo ki le thuayenga chumi ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le evek ule